The Haunted Forest House Bangla Shrang Chu Ziak Tu NDK Zarzoliana He Forest Rest House Chanchin Hi Tong Tu Ngei Hian Pusi Thang Liana Zarkota Mirshil Ania Ani Hian MU Pitlang Awa Ron Chua Chumiami Chu ND Hian Ron Lak Chon Vele Ani Part 1 Joypur Forest Rest House Hi Assamle Arunachal Pradesh Tirap District in Rina Digboy Forest Division Noe Omania Helai Forest Rest House a hian voi khatchu Forest Inspector pakhatchu bial fang velaria ka He kumsang kha chakwa somnga panga khanani He mitrum hian he inspector hian thilmak teu maya tongtlat maya He rest house hi ngochung mun fal deu amun po nom tak mai le khothir vel porem chang tak mai omania ma se ari hun lai hi fur lai khonom vak lo lai le zan thla eng po chhum kara aron lan ve zo zo hun lai ani thung Zandar ko vela zanri anei kham nu chuan mutha cholpa le khabu chiarte du awangin chokidar chu kongka chu tala apon lama kalnan mai tur le atuk zinga thingpui satok ron petur chuan acha chokidar chuan amut na khumve siam sakpa chuan pindandangari adule dulo te zota ma se ani chuan ngai thatlo na engma nei lem lo chuan adulo thuina lo chang maya ti chuan anin mangtha Chokidar chuan in kongkhar pui chu pon lama tang chuan akal nana ani chu room tura chuan lutin room kongkhar chu socket ball chuan akal thlap boka mutur chuan in pu cha latrin enga chuan le khabu chu chiara Zandar som pakhat vel chu thleng thuai maya Chokidar quarter hi shan pa omania afal dewa han au phak chi ni lo nge ngeya Chutia tui takale khabu chiar lai chuan thli thopo ni mi silo hian room kongkhar chu ri reka ama inarin hong ta trial maya socket ball chu kal thalowe moti in athova avakal thale te ya ti chuan amua le khabu chu chiar zom vele maya chuta achiar tui don chautia chuan ama angbokin kongkhar chu ri reka ama inarin hong le ta trial maya Magdeu main chumirwal chuan room chunga chuan engemoron lut ang mai hian hria room chung po chu lum ngal deuh hul mai nge a abul maya chuan engemoding tlat hian hria ma se engma mu tur chuang box silo a hlau deuh nge ni amul thi te po chu ding deuh ur hian a nge a he forest inspector hi Assamese tiktak ahom nam indo pui pani lai sipaya po lo tang ve shep to Japan ralte po lo bea mithi ruang tam tak jing lo khusa ve shep to thina nia chuti mai thlasang ti vel han hlau mai tur chi chu ni bi khau lo mai ti chuan laltrin eng nen chuan room chung chu en kual ta veka ma se engma mu tur chuang lo athil chiar lai chiar zom le tur chuan khuma chuan an mu thale te a ma se chiar tui chu harati ve de hlek to ni ang amutla chu chuak thei to der mai box silova Muhil lei thelo chuan khuma chuan a leta zanlai dar som pani chumeng thleng ta der maya chutia muhil theilowa khuma men renglai chuan amut na room tukver pon lama chuan mei chelung chetak mai trapri insu rilop plop chu hretatlat maya hanbi chian atum ngiala atukvera chuan baraw mawangin dak chuak thei box silo pon lama chuak awa en chiang turla in kongka pui ber chu chokidar kha pon lama ain kal nan tir tlat mai box si achang le trapri chu an nui rile ang hok thul mishing tak nge nianga thlasang lampang ti chu ngai to ngiala ma se mishing tak chu ni ring thei ta chi lo dewa achang le anom na chu ngo chung ani sia sakei te hian mishing nui dan te en zir thiam an ti sia sakei lampang ani te an ring le de rum thin achang le om na rum ron du ama alo ma wanga ron lu theilo ni te nan shada rum thin nen chu tiang reng chuan chu mi zan chu mumia loin atlai warta zak maya atuk jing khwa lo war chuan chokidar chu thingpui nen chuan ron kala zan lama mu thatlo te ron zota ani chuan amu that thu in lo chang maya ma se chokidar mela chuan oi vak lo ti chu hriat thei maya engema soi tur nei ni tak hian oma ma se engma phei chu soile ta chuang lem lova Atnu breakfast an ilai chuan zan lama thil ton chu soilang thuaka
chuta chokidar chuan chu rest house chanchin chu hril chiang ta a soidan chuan tunma sapho hun line an bullok thingpui huana chuan midum nula mel chelo deuh mai hi oma chu nula chun thingpui huan enkol tu sap pakhat chuan adu in angai zong reu maya ma se tu khat chu enge chan hriat chi lovin chu nula chu forest rest house ri na room ngei maya chuan in oklumin an mutatlat maya anrin dan mai chuan sapa chuan mi pat mei chiat na lam hoin a khoi dewanga chuwang chuan ain oklum tamai ani an ring dewa ma se finfi na takero om lem lo thung chumi nu atang chuan chu nula tha chuan engemaw chang hian rest house chu ron tlo ta thin ani ti an soita ani The Haunted Forest Bangla Shrang chu Part 2 Tun trum chu lal bangla ka chu go na mi chanchin mi zo pa nge na thil ton kan ngai thave thung don ani ama sain ka chu gon khua hi Assam ram chunga Golpala district marlam North Bengal le Bhutan ram in ri na shul salngo puizau tak mai ramsa chitin reng po an tam na ram sa phon ron chu tira om mun an khuar na masakdar na pol zi nga mi ania tuna chuan Kokrasar district noya Bodoland Territorial Council huam chunga mi ani to a hetatang hian Bhutan ram ri chu kilometer level chau ani to a aramero tun thleng hian alanu fual hle thung reserve forest si zau tak mai square kilometer sang ni ai zau ma tur hi oma sa phovina thingle tuivel phurnana tramway din na mun om chun India rama chuan ani hial ome heram ngo en kolna tur hi working plan fel tak kum sang kha jakwa malam dai to khan an lo duang thlap to a aram ngo chu German ram ngon en kol dan zul zuin ango chunga hian kongpui ang deu right lane anti chu fit nga zau chu khochak lama tanga khothlang lam hoi zong in ngil takin parallel thlapin mel khat dan zela an lo then sang sung maya block te compartment ate then sangin kumti na thingki na tur mun bik ten lo ruat fel sa thlap mai ani thingvel phurna na tramway an siam hian khochak khothlang le marlam zongin kachuga na tang hian ngo chung hi pan thlur sung maya na tho vel pon rum du khopang le hemi muna hian en kol tu te sa pho lo chen na thin bangla pakhat lal bangla anti achung le bang brick rong anga noi sen sal thing tha chi nga ta akanga sak a hnoi vela po mi hring kal len hal hal the sak hi oma helai muna hian kan mi zo pa ngei pusi thangliana zarkot chukum sang kha jakwa somruk paruk april thla tang khan sang kha jakwa somruk pakwa january thla thleng khan alozuk om ve to a helal bangla asrang anti thina hian asrang ti hril tu anei lem lo wangin alozuk in beng bel ve chot to ania ani hian chanchin soitura nei nual mai renga amai na thil to na zia nge tangin helal bangla chanchin hi karon la chuak vele donani pusi thangliana he bangla azuk omtir hian omtir lam thathum chung vel zet chu azan mu hi thom chi sang sang hian ati buai deuh reng maya thathum chuang chu thin thi na mumeu lo ni ber mai zana te hian achang le dining room a thut thleng te hi ain hnukri bop bopa achang le in hnuai ban ain vori chor chor angte achang le a in hanin soi nging loi angte le veranda railing te tumri chor chor angte hian thom om deuh reng thina tumni khat phei chu a ming puma ma ron ko har zok angte hian a hre thina hengba ka hian thom mak tak tak enge an ni chi soi le thei si lo a om deuh reng mai bok thin heti hun lai mizoram buailai khani sia engchen nge helai muna hian sarkari na ronda don ti la chu a hre der bok si lova arei bera po kum thum vel chun omna nga ya hian an da thin ani sia chuwangin arang lama heng thom om thin hi enge an ni chi a fi awat lo chuan amu hil tha thei lo reng mai don ni na hreta a om lo theila ani bok si lova chuwang chuan fi nge chu tum ta a achia lo turan ruat sakla chu a compound si quarter danga ariak daya main building a hanri tir vengot chi ni berina hrechi box silo ti chuan torchlight sel nga le silai torchlight vo na clam chuleya battery thar ve vo nen nepali khukri nen sachang tur ang shrimain thuamin zanlaya chuan a in hnung lama tang chuan chuakin asilai db bl double barrel loading gun mizo pain ulbun phir kan ti hi
hetiang nen hian zan thim hnuai zan khoina chuak ta a hetiang hen zan thum ngot achang nge a ama soidan taka minti thai tum tu hian lo nianga ka mu palang te hlawm khop mai ati hialani hetianga zan thum ngot achan hnu hian engma hanrin hlel tur chi po chu mu chuang lem hlei lova tum kha chu deputy ranger na ron tlo hlau maya titi kho chang belan soidun lain a deputy hena chuan he bangla hian tun ma chanchin nei le nei lo azot ta phong maya a deputy chuan atira chuan soi hre hle mai ma se zan thum zet athom hri thin te chu enge an ni fia tuma chan to thin thu ten hrilta ka chuan chuti maya hlau tur chi nilwa angai ta dewani ang chu he bangla hi hrang an lo ti thin thu te a varanda le chauka vela te sap tha hrang an lo mu thin thu te chu hrilta veka a soidan chuan man line he bangla cheng thin railway engineer pakhat chu tramway trolley a accident in a thia chuta tang chuan a kha tokin a thla chuan he bangla hi ron tlo thina ni ti a hrilta a ama pusi thang lian hi mizopa pase helve tak mai ani ang chu tianga a hrang thin an ti po chuan in son chuak ta nge po ti chuang lem hleilova ama phe hi chuan thla hrang thom le thil tia po apu chi lo le ngal abang lom nei ngo chunga ani awangin savazan chozong le ramsa te le sangarte bak ten tama ceiling chunga te chuan heng sawa te hian bu an lo nei bok nen chung ho thoma chuan ani hi chuan apu deuh vel tamai maya sapa thrang an mu thin ber po chu amu ve ta lo ni na soi nge midoi zep deuh chu ni se ain son chuak nal du nge na rin om a deputy ranger soidan chuan he bangla hian tun malam chuan tuma mani chawin an lo om du ngai lo ani ome pusi thang lian a hian he mun hi pem san atang kum som ni paruk zet nu sangkha zakwa som ko panga khan western sam forest circle enkol turin asam sarkarin adale trumin atlang walaya alom na thin chu ko mu tumin achung ta hruain an vakal le a ma se sangkha zakwa som ko chhovela bodo hel ho so san lai vel khan abangla chun lo hal fai vek to maya tramway zong te po chun lo ti chevek to a lunga leng du khop mai ati nge ani source hi MUP tlang aw September sang ni pali ama pusi thang lian a zia ani hlom phe na thuruk in thup ziak tu kima pachuo kumtam takliam ta mizo ten thiam zirna lama pur kan chok na mun pui ber thin silong khuwa in rang ruang rang lom tak chanchin le a phe na thuruk in thup om hi in soi ve thung teang Madhya Pradesh lam chuak chung ko pakathian St Edmunds College bul nai loka khuan in hlui to takmai British hun lai dai sakto anron lua anchung ko pa ber chu IAS officer ni in Meghalaya sarkara nasang le duom tak thokin Punjab atangin anron son chowa anupui chu nulian le mel thatak thenrol pol thiam tak le thilphal takania fa pani nein meichia le mipa nulat langwal hretran to annia heina hian thakhat don khosato angtia chuan nu ber chuan sajuthi wi rim a hriat tak tlatawangin sajuthi mu tumian chung ko chuan an buai tamaya chu thil rim na takle tor hreom tak chuan kar khat vel lai an chung ko nun hlim le thamuang tak chu ati buai ta a anin chung mun tin mun tang an en kuala an beidon nuwa an threnom nai le an pa thian le tho pui ta thlengin an phun ta hiala chuti chung po chuan eng anang thei chuang lova midang te poina ngai nan hriat sak theilo wangin anin lu chu in son san mai turin an ron ti ta hiala nu ber thuang chuan thil kal se fel takin chuin chun chhuat san thuayanga buaina za khuwa tong lo le nun tluang pa ngai takin an hun an mang chho zel mai tur hi ania ma se pa berin tloma alatlat mai sia office kalma le ho nuwa chu thil rim chatak mai zon chu na bera anei tamaya tu khat chule nu berzing tho mun phiat chuan ui rim chu a ma po an lo zon to na in hnuai pindan te pen lam atanga ron nam nge ni ti hre chuak tatlat maya he pindan te pen ti hi leise chin hnuai lama room an siam le ang hi ni in hnuai chuan chuk thla in eng thilemoni nok nuaya in hung tlar del dul chuluk takina bi kuala anim pa zel boka kil khatal mera thinga siam hlui to takmai tang ngei chuan thilwi rim chu ron namani ti hre chuak ta
apasal kai thovin an pahnih chuan chu almira chuan han en chianga a chhunga chuan engma a awm lo a hma pon lo en vek to hnu ani hrim hrima an fapa kai tho le in an pathum chuan almira chuan han nam tol hreta a phen bang ni mai to tura chuan kongkhar lian vak lo alo om reng mai ti an muta a beidon to laman chu chiat nu a kongkhar po chu thir tianga kar hon ngai khopin alo in khar rei to in alo tui ek na sa to ani kongkhar han kar hong chu alo ui ngal huam maya tukverom lo wangi na chunga thil om mutur chuan a thim viawa in chunglama Petromax han chite te in Petromax nen chempui nen an pa fa chuan chu pindana chuan an lut ta pindan lai taka chuan mi pakati thir khai dia thian alo in khai reng maya a thina rei thokhat to ti hret takin alo troi na sa to in a troi thu te chu chuata chuan alo luang koi ngoi to maya ai no lum thir khai diat po chu tui ek thu to ani chuti chung chuan chu pa chu hun reilu tuk chu tiang alo om reng chu ni in alang thei tlat loilova an han ngai to wang po in hein hi an lu ma in lu lovin kumli vel ruakin alom to a masalo lu tu nung bertela chu iris sap chung kwani in an pa ber chu college pakhata thok thin ania hemi hun lai phei hi chuan an ram lama an hodai to ani ti chuan police lamte hrilin thenom kho veng le chu chanchin hrema sa chu an ron kal nga zungzunga police lamte chuan thla te la in ukil tenen uluk takin han ente tea chumi nuwa chuan ruang chu la thla in sarangin an tuama in chunglama an la chhota au ina sat ema wangin a kuang tur po uluk taka siamin a mai lang thei turin a mai zona dar thalang langtlang thei an da boka chutatang chuan a du piang en thei turin a mel chu alang the ni hemi ruang hi amak ngot nia atak sadang te chutroi na sato in aza mo borvel phei chu mu tur om to lo ma se alulam ero alahim thang reng viau maya han en wangin eng number nge ni ang ti hriatero har sa hle he hi chan ni thei chu rip chunga alo in khung rei to lo tuka adang war pupa a mai te chu vung lai le thep lai te omin hliam na nu ma ni om tak nen ain pol sop noi mai ni mingo nge vai nge India marchak mongoloid lam thla ti poshit chian har hle khasi ro ani lovang ti alang maya achan chu khasi ni tura atet lu tuk lo wangin amu ve tu ngei mizopa pakhat chuan mizowani point zopa chuan alian pol takaniang fitngal inchi street vela sangani ati athom no tang chuan mingo sap niom takania mase sap thom noi heti lai po hian heng lai vela chuan anin belt lang pui vek to ani ti chuan he thil makhian karlova silong khopui a fan chuak ngala mitam takin an en huai maya atuk le zinga phei chuan heti hun lai po hun engamoti chen lo chuak to silong time sanchin bu point a thla nen amak tanglam dan nen a chua chuaya tunma dewa tanga chin hriat lova mi bo nei anom chuan chung mi bo nei chung te chuan ataka an chung bo ta chu ani le ni lo chian a that thu nen an ziaka police lamle magistrate te chuan mi ruang chu postmortem zo police thana emo damdoin bi thi da na lamada mai turin an tia mase postmortem zo vele chu in nge da ri turin ain lo tu pa chuan angen ve tlata aina thil thleng le an lo buai puina sat to dan tene na top thlenga pa chan atum ve tlatani ama sarkar lam officer sang tak alo ni bok nen adu danang chuan antita azan thumzana chuan mi puipon han ta duaka heya chan ber pakhat chu khulai bor velan nam chin dan ani ve bok wangani thiante thuron zomin in nei tupa chuan kha si tlangwal pasari zet lom ngai turin angena an dua piang zu sa kuai kuwa le dang te pek zel intiam na nen ninga nuan phum thlengin zantin anom chilanga an phum zo cheng za theu an hlo don ani chhar ani atangani sari nu phum turin magistrate in atia hemizan azan thumzan hian in nei tunu chuan mumang mak tak mai alo neya amumanga chuan tlangwal mel thatak hian engamoti sak turin le aruang po chu tu ma in anron ngai sak aron claim don lo wanga phum thuai turin alo ngen ngoya atuka chuan apasal hena amumang chu hrila apasal po chuan makti hle ma se mangmai mai awanga remruat sale sarkar thutluk na hial lom to ti danglam chu adu lo bur aniome heta hian kan hriat tur chu he in hi sap ho ti dan thi ka sap en dik na hnuai sak ania
pindan po engamozat nein pindan zau hol po aneya he mi ruang kuang po hi pindan zawa hian da ania mut an mu that lo na rei ta boka ani nga ni chuan nu ber chu an nu pa pindana alo chhun mut zoka mumang rap thak tak nein a tre chuak waka a fa te chun watlan lu thoya ma se amang hi fa te chu a hril lo ani ome tlaya an papi sakal bang nen chuan rei tok fangan pindana anin bia an lo chuale chuan an nu po chu eng thol ta huai hian alanga a chan le wang sei chuang lovin om ve dang te hne na le an fa te hne na chuan ruang phu mani ma zan thum chu hotela an chung kwa an ria to tur thu an soya chumi zana tang chuan an in chuan ria chu san ta ani hemi zan chi hian boina za khole zual le hun rap thak tak heina hian lo thleng ta a kha si thian ho pasari bula chuan in nei tu pa po zan rei tak om ve renga an zu te po tlem chu a in pui ve ani ome heta tang hian kha si tlangwal pasari zinga mi ngei soidanin zia zom toila first person angin soitaila he zan hian in nei tu pa po a thian pakhat nen zan lai don kan bula anom veya min kal san tak nu chuan kuang bul mai chuata zam pher pha chunga chuan lekha kan denga nakin dewa chuan kan thian pakhat chuan fiam thu in zan chumi thi hi kalam pui don ani atia in nei tu te om talo nen kan rui deu bok nen hemi zan hian fiam thu nen kan ri teng chung maya ruang lam pui tum tu chu fiam thu tak tak anui bok bok chungin a thawa kuang chu pan hnaya mi thi ruang chu vainin afa bevel mol mola kuang hi do ka lian pui chunga hu na nia ain tu te na mel an mu chian theinan alu chung zona chuan electric bulb pakhat chit en ania kanin le khaden tui ema wangin engtin chi nge ruang chu va biak kan hriat pui chi lova thok le khata hlaw lu tukina tre tuara kan lama aron zuang kat pheidora kuang so mi thi so amingania miron nui vur vur lengal tin ron tre na samaya ke chuan thinrim ti tin khoi lam ruang ma ina nui lawang che concrete zui khul nem lu tukani kha kalo ti bak luka ma se atran hoi ngam em awangin kan thian pani dang chuan ruang chun va ena engma dang laman va mu lo wangin kan thian pa chu fiam bor bor chungin aron let le maya thian pa in ti chiang chuan tlom pa e ka lain ka va en le ngatange atia amai na phei le ta hemi tum hian kan le khaten lai cholina ma chu kan lo en thapa ahan bi dek deka chuta au ta faka chuata chuan atuhlom ta thlor maya thian pa har mai theilo chu sir lam dewa kan boi som lai laya chubi hlan chuan keya in ti hoi chuan ruang chu kawa en ve ngata uluk takin light enga chuan ka han en wanga engtin ma awm lo wangin midang ho lam ka hoisana engtin ma awm lo hi apa ngai vek hi in ti theilam lek lekin ka han tia ka tong zo chi ruang ka han en le chu alo meng ta ko maya e heu mak takani kamita tak min enin amit vun roi bang chu khap ta fuk maya thian pa khangai auring zok ke ka shelo na a nunglama ka kat dora ka thian te chu ka aw chul maya kan vain kan han bi le dek deka danglam na om lovin alom le to a thian pa thi dang polo har le to thil om dan kan han soi khoma in thurwala hodial kan rotlu ti maya ma se in nei tu pale midang in min ngai dan turte kan han ngai tuin ani thei e min kan thasilo she tak chung chuan chumi zan na chu om tlai war le sham kan rotlu le ta zoka jinglam dar thum velania kuanglam hoelu da in chuata kan boktar dala mu chung chuan zu kan ina thok le khata electric power supply ron top thuta athim takhup mai tuma trong lovin kan ngoi ngal mak maya petromax po kan chop ngeya ma se tuman chit tumlam kan tin tu man lo kuang chu do kana tanga po tol angin ari shuya a hun lai bo ru khirap thak takani tun nu mani luma tanga han ngai tu chule hian a hlom tulin ka senge nge le ngal kuang chu chuara chuan atlari ta buru maya kan tre rual thota engma tina chang shelovin kanin vuan ngetle ringot mayani mi ruang ni om tak rum ri huk kan ria chuta ari deu ruapa chuti lai tak chuan electric ron om le ta hlawa rang taka thorualin kuang chuata khai khup zonga lo let ngut chukan pan pheya tuman ti turmin shillo kuang chukan jang thala dokana bok chuan kan da lea kan vai na mel chukan ena a mui mai put dan chu ma ang lo takin danglam ti kan thei
a chan chu thin rim om tak khian a mui noi lam chu a pet tlata hlau na mak takin min mana in chu san tumin kan bungrua engilo vel kan khom sok soka chuak tura kong ka pui kan nem hon don lai che chuan electric po thim to chuang lovin kuang chu chuata chuan atlale tabur maya kan hlau lu tuk chu chuwa ma sak tumin kan in nek bor bor mai kong khar la chu pon lama tangin loin kal tat mai ni in amak le zel ngot nia pon lama chu thei tak silwa chuan bang ngengin kan dinga kuang lam chu kan thir thap maya chuta kuang thing chu ri bur bura kuang chung lam chu a chunga mu chuan aron ti chetamaya rang takin alo chuaka kan lamaron hoya ameng tleruwa akazau taka angin akhabe awai nuanga aban pharka kin miron man tumin kan lampanin aron kalphei tamai ni kha pui takani chetna chang po shalawin kan en thapa chuta electric chu athim le ta thut mai boka kanin poma kan tlandar boka kan trevak vak pokani ti bak chu ka shelo kan hlaulu tuk chu kan lo thidang ti ti vek aniang thenom naiten kan auri kan thom hria in pun khomin kong ka pui chu hongin torchlight le eng dang nen aron tlan lut ta a thidang le mumal nei lovin kan lo veka ke phe chu chuata muzang thalin kalo meng arua ya omzanei lovin ka ban kalo phar kwal vak fakani ome hemichin hi khasi tlangwa soidan chuani he thil thleng zong zong timak le zual tu chu hetian thenom nai ho aron thlen hian ruang chu mu tur alom tareng reng lova an mu chun chu kutin pani chi ani chula khasi tlangwal ho zinga mi pakhat kutin ani boxi ruang chu mu lovin om hlen ta a he in lu tu te pokha he ina hian zan khat ma an riak le talo an nu loka hian an chung ko nu ber chu ama ina zin bo wang wanga a hria in ti ten thlani don lai a zin bo vin an soya Ireland lama azukalani ome chuta chuan enge azuktia engata na zuzin nge ani hriat zui ani tareng reng lawani apasalla anu puizin lo hole nu reifak lova Central India khoi state mo bera khuan an transfer ta dai boxinen thuruk in thup enge motak om nge ani ti chu thua hian a chiang mai ome apostupa hian ram huai thlasang lama in soi thai emo a hlom deu lai sheve ula ati hrim hrim wanga he thu hi pos ani lova he khovela hian hriat chu thelo thil makle thuruk in thup chi sang sang tam turzia hriat chen le zualnan le athungai nomna hrim hrim awanga he thu hi ron chop chu ani e vaipa thak lo phur thin ziak tu Philip namte September ni thum thole ni ania chumini chuan angai te bokin na thok turin kain khal chuaka kan omna hi tan hril ni in aizol veng pakhat saron veng lam na thok turin tuk tin ka kal thin September ni thum thole ni ka chuak chu ni dang ang bokin ramriko na zarda zorna chuan zarda te kalei thale a ni tina indor thin tanana na chu azor tu nu vainu nen chuan kanin nel le a kuvara temin thon thin chumi ka chuak po chu kezi ni lek milo a hole ro o ti in thlashun mel tak chuan poisa chumin pe a zarda min friang ti in ani po chuan ni e ti in kanin kalsan ta a man mo vak lo tlan chuakin kon ka pel fela two wheeler siam na kota hian vai pakhat smart tak mui mul tlem nei kamis ukle ke kordum ha hian min lo phara ke rethei hre om zia lo hre tole two wheeler nei lo watan hrila tanga aizol kal harasat ziate taxia kala sum sen nat ziate basa kala dar kar don hun man thina ngai ni ti lo shebel hen hun to chuan in phal takin vai ani wanga tlan pel ngot lo chuan ka phurta a ti chuan kan tlan chhota a khoya nge kaldon tia zotin vai vakon ati ve mai boka mizo tong bok chuan engei ti thin khoya nge om ti in ka zot chhun zoma mizo tong a thiam thui lo hle ti min chan dan atang chuan ka hre thiam ta a chaltlang NIT class kal turani ti ero ka hre thiama English le Hindi ka lo thiam bak bik lo nen in betam lem lo chuan vai vakon thleng chu kan in phurta a September ni som thole ni hemini hian tuk dang ang boka chuakin hemini hi ka bike tlan lo ni ani wangin ka pu scooty in ka chuaka
ka tlai to deuh wang chuan man mo deuh hleka kalin hemini hian zarda dora koilem loin kain khal chuaka ramri kon pel chole in vaipa ama ka phur to bok chuan min lo phar le a hui ham scooty chaklo nen man mo nen vai ho ril ru phakar le za thelo je chu o tiril ru neu neu chung chuan nui zalem lo nui sak chung chuan ka phur le tange nge a zo noi konga chiata wangin luang mol lama kan tlana chang ur kon kan thlen chuan ap kanam ke he kan ti tong maya vai trong tam tak ka thiam lo ti hriang e sahit ti chen min chang tol maya aba kanin be chun zom lova vai va kon thleng chu phurin kanin thla le ta a hemini hian nalama ti tur em om lo wangin ni danga tlai dar nga le daruk inkara ho thin kha ho main dar thuma ka ho a ramri kon ka thlen thak chuan dar thum le chan ve ani kallama zarda ka elo wang chuan zanlama ka turin zarda dora chuan cholkoi pa in zarda ka siam tira ti chuan dor ngak tunu silpi chuan ka du dan ange ama a alo siam to thin ange chuan min biak mol pa chuan ne so tak chuan siama asiam sa pakhat ein adang siam mek lai chuan dor kota chuan motor loading in driver chuan kapi in sofa tur lo thleng ti in pisilpi churan aw lo lawa ti chuan pisilpi chuan nang minan puite mi pa kanom silo thenom pa nen mian zon chho sak teu atia nang hi chiwan phakar ve tak em o ti pa chuan a thenom pa nen chuan kan zon chho ta a an in takhe dor chung chi ani rem lo tak chuan pani chau chuan zon chhoin stepakal kan ni boka a ha thak ngei mai in chung kan han luta pisilpi chuan ada na tur chu lom thu soipa chuan lo soin sitting room lama chuan zon phei zelin kan da felta a ti chuan adora zarda siam sa la akal le ngal mai tum chuan an sitting room chu chuasan ka tuma ka chuak man lo an sitting room banga thalak lian tak intar chuan kamit ala tatlat mai kareile sahit kumar ni som paruk thanga sangkha zakwa somriat pasari atanga ni thum thakwa sangni som paruk tin tar chu lo ni in ka phu chiang ngei mai voina ka phur le ama ka phur kamis ukha mui mul tlem nei le aming sahita ani thu soitu ngei khani ka taksa khur ruwa kamit sula thalak en chuan kading tlon tareng maya silpi te dor then ompa chuan ka dara ron von pa min lo soi pa chuan thian pa hriati nei ve mi ti in miron ti har zok maya ba ni chunga changin a engmo nei lo e ka thian pa ang lutuka ti pa chuan man mo takin ka chua san ta daya ti chuan man mo tak chung chuan in lam ka pan ta a ril ruan nuam loin vaipa sahita mel le ka phur vaipa chu kan mit thla thina atak takani si om chu nuam lo ve takani tu ma hne na chuan ka soilem lo ni som paruk thole ni bialzai pol la zir zan ania hemizan hian kan branch lam atanga ka thurwal puiten hlan la zir man lo wangin keima in luang mola la zir tur chuan kain khal chuaka zandar somvela kan banga khua anuam loin arsila alang tam lo hlea chhum te zingin ru asi sengsenga kolla a phezeu zeu bok ru asur tam ma ho tur chuan thiante ai ranga che in ka ho ngala ka hetlai ta en thatlu tuk lo wang le chhum zing lo tam tel tel chuan tlana ti sot lo hle ti chuan muang chang man mo re ru taksia kal chuan ramrikon chu ka thleng thale don maya ramrikon thlen thlak ma two wheeler workshop kot zone ka thlen chuan konglai takhian mipa kalam panin ron kala chuma zing nen kalait eng lutuk boxi lo nen chu pa mele ro chu ka mu thei lo zuaru en yang ti in hel tum chuan ka bike steering chu tlem ka kata ma se min lo pan zela wang chuan ka thin rim ka ding bialzai pol la zir hong ni po in tha chang to loin ke in sum na tla cham ve ta chuan suti du mi iwamol ka ti man chi a mel ka va en chu vaipa ka phur thin sahita kamis uk bok ha nge mai khani ka hlaulu tuk chuan ka bike chu ka ti tlu topa alet zongin chak takin ka tlana hlau tak chunga tlan ka ni boka konglai zela chuan ka lo tlan top chu ni in nula tlangwal leng ho akop kim chi akara in phur party ho
driver rui hot to si ring tak chunga car te playa ramhoi speeder on tlan thla le thla lawa baklenga kong koilai tlan chove ta chu kong koi don chi a chuan kanin suta a driver in a brake rap man ma se atlan chak shim shim wanga brake man zo lo le thla lawa tlan cheve ta bok chu kanin suta a ami hring tlan zo ka chuan tur lowin thi sual chuan ka omta a ka har chuale meu chuan malpui tliak le thua ka thitling nein damdoina kar khat kalo om to ani ko shan thalaya the ang to kein mang kania committee member te po ni ve in sot sarmon te po thlak phave chin kani ka thil ton hlau thabara wanga hetianga han om chu za thlak ka tiril ru hle a ka sarmon na te po kan christian na hian engpo tokila thina to sual ramhuai le dangte chung ma chon thei tura rilru le taksa in buat sai na nei lok pui mo zia kalo sei ve thina tuna ka din mun le ka than dan chu za thlak veu veu takhi ni ringot soina siak lo manglama karaliama damdoina tangpon ka chuak ve ta a in lamain en kola ni tina thei ang to ka tiang nen exar lak chu ka ti thei to kani october ni thole ni zana nia zana ka mu chu mai mi zialin ko ma ka taksa che theiloin karil ru a harin kamita vai ruaya kan khumbula chuan vaipa sahit kumar angei mai chuan milo en kuru mai thowat ka tuma ma se ka che theilo kan nu au ka tuma ka o chuak theilo karen on ka tumla in ka kut ka phar chuak theilowa a hreom ngei mai vaipa chuan min lo bana ma se akuta chuan le khawara thil in ziak kena nei chu theile theilo ngam lo chuan ka ena chu le kha in ziak chu MZ018718 tiani reingel ken tak nu chuan atok to tini om tak hian sahita chural tariai riaya abota a chumi zan chuan kamu hil thei to lawa katlai war chiang hle atu khuwa wara tuk thuan e ma tang to chuan MZ018718 ti ringot chuan ril rualu a ngai tu athui hle he number hi enge min ko mu na chan ni ang eng number nge ni ang two wheeler nge four wheeler ni ang ti in ngai tu na ka koma ti dan ka seta sahita chanchina chung te zo tang ti in kein siam ngala chopo i lo chuan andor zarda ka leina thin silpi nga thin chu ka pan ta ngala ti chuan zial le kuwa e pa chuan ka thuluta tukdang ang bokin pisilpi chuan milo kombor borin kare thu te soiluama reingel kan ti nu chuan pisilpi ne na chuan etaka pisilpi inbula om sahita khaing tika nge borala enge natna tin ka zot ta tong maya pisilpi chuan phok sha hian engtin nge hriat sahita chu tin min zota ki chuan kanin hreve manalom bas ka khallain tin do thu kan soi chun zom zata ani chu natna em anei lo tlai khat tlai tila zantira niang chu chaltlang NIT a class kal lo holam kha a scooty ke tuifamita achia ke lo holam kha khilai kongkoi ramrikon chaklok workshop ko ta khian bike na suwa IC wa oma ahliam tur lovin na boral tani ti na soya asutu te chun tlang thule tun thlengan laman lo thu chu soin ka hriat du ka hriat nu chuan thil danga pakai sanin ka hota a kapate hi police ania ka thil ton zong chu hrila fia chu ka chak ta zeka ti chuan chung thil ka lo ton to zong chu hrilin ani po chuan makati hleya ti chuan ni tin mai hian a duty chol lai lo ni bok nen ramrikona chuan taxi stand driver te khom na huna chuan bot kan zukin pen chok ta thina ni hun kan mang to a engma kan mulo ani thumna kan mulo chuan he two wheeler number hi phone mang emo mun puilama emo zotin a registration kan zong donia ti inril ru kan siama ma se han zong donila eng bike nge ti kan hrelo chu buai thak na lai ni ramrikon tan hril MZ ule security chun lamkal thin he bike number ang che hiom chuan na ol sam kan ring ta zoka ani thumni ania tlailama chuan kan beidong chu ho zai kan rel ta a dora chuan no pang lom lein ka koile a kalei zo dora ka chuak chu ka thil zon chu ka muta charisma bike var
MZ018 7183 ngei mai a number plate bung hi ania kapate kal to chuman mo taka koletin krisma khaltu indoor nei tupa nel tak maya lo bia lam chu ko muin a bike number po chu ko mu ta boka ti chuan krisma khaltu chuan a thil tur lei zo nu chuan sakrotui chhun lampan chuan atlanta a kapate chuan dor ngak tu chu mel riat sania wang hian thuchil ngal chotin ati ti pui zui ngala an omna tele bike khaltu ming le tho thin de chu kan hre thei ta a ti chuan kapate nen chuan in phur hongin ma alo lak tur thu le ngai tu na seng takan dop chu angai tur thu soya police ani wang chuan ring tak chung chuan akuta chuan kada ta a ni tamral loin Sahit Kumar sutu ngei mai chu police ten an man thu le an dop chu thu kapate ka tang chuan ka chhun jom ve ngala Sahita sutu hi Sahita chuan alo ti boy ve thin ni in amang lam thlengin alo ti boy ve a voi tam tak ma ni in tha polo tum to thu soitel boka Sahita suhlum tu man chu ani nu tang hian Sahita thla hi ain lar le to lo ani khati zong khatun rumatan chuan ani e tharau sul na thomak ziektu artia ralte wangkeu rolthar nulat langbal sheve to rual kania midlamin nula mel tha sheve vioma se melamin puak ati velem lo wangin katanero meichhe hi chun wang viu mai chungte wang po chuan ani ma na tun thleng po achia kala pai tak reng na chan po no pan lai thian kom thin te nupui fanau te nen a han leng ka mu te hian ril ru tak chuan kalo ot ve thei le thin ma se ka chan to ka ni mio wangin vui po han tum don thinila vui thei ka ni lo ti chu ka pa fa ka ni ti kain hriat chin ang tluk hian khra chiang hle si eng po chu lo ni se ka mel le ka ni na hi ke ma du than ani lawa min siam tu pathian in adu tak le a mangai tak min siam ani ti ero ka hriat chian me ui chuan ka ni dan hilom takin ka pom ve thei ta ole soikul du to loin kan thil soitura lu donila kumsang ni pahni kum fawang thla ania voika chukan khua tang hla ve tak mai thingtlang kholama hian kano panlai ka thian kom thin hian ronjin da che kan khua luikal na tur le ramwa na tur te la tama nomi ti viawang ti in zin turin min soma keipo chuan ni e ti tur poimo kan nei lo lai lom le ti in ka thian pa te kholam pan chuan ka zin chuak ve ta a ka thian pai la rin sanga ania sangte ti in ka ko mai thin ka thian pa sangte te khua ka thleng chu karin ain an khua chu lo nuam hle mai in po za som nga borvel hi oma primary school le an kho sub center bak chu an khua hian mun poimo soitur an nei ka shelo an khua middle school om lo wangin sangte hi kan khua apu te bula omin middle school ron kalve wanga heti in shria in kom chho hi kan nita ani ka thlen zan chuan vashit sa bu ne na chhum hi min me pui ngal pang maya kei vashit sa po la e ngai lo tanana na chuan tui ka ti in mi khol bereti lowin choi tamber kan hi alang chu chutia zanria kan han e kham chu sangte chuan hote khai kan khonula krim puyang che atia keila pek chuan nialem lowin ka zui chuak ve maya ma se hemizan hian anula min rim pui tumber alo om lo wangin nula po chu rim talem lo chuan anin chaklama min kal chu puya an khua ka zindon ti ashia da wangin zopa zupui atui tling ngei mai hi alo bil lok chuni in karil ru takin kalomin ka hlim ru hle ti chuan an kom chak tlang lama chuan atui tling chu kan han in dun ta a kan trong po anuamin kan ti ti po akal dun to hle atuk lamram chu dan turte kan rel duna kan hlim dun hle a zan alo rei deuh ta bok nen in lama muturin kan ho thla a kan han mu chu zan dang zong ain kamutui hialin ka hria ani atuk khua lo wara zan lama kan lo rel dun lok sa to angin ram chua chu kan ti tluta a sangte chuan ka silai man tur apu silai tukuli rapui chung sanga anda thin chula thla in hei mangdonia ti in keipo chuan ka tuai fai ngal sok soka tuk thuan ka nei kham chuan bu fai zan som riak nen chuan an khoram pangen ram an ti lampan chuan kanin zui chuak ta a ram kal ngai lo kan ya wang chuan kalama tang chuan ka ha nga hle mai
ma se nep min ti ka hlo wangin ka thei top bak ka chu ve sham sham ani e chuta kan thlenga aramalango tha a sapo tamlutuk ati po kha kapom ngal mi kanin rem fela ri buk te kan suala kortui luang chumau manga do in kan buk lama kan la koya atlai deuh to wangin sachan na turte kan han en kual nga zungzunga kan buk omna tanga hla ve taka hian te to kung lian pui mai hi oma ara atamin ara tla chu sajuk te sakhi le sate deuh zok te nan tlan thina ti chuan sachan na tur thang te kan siama thang te hi mun nia in hlat lo takin in au phak mai tura kan siama sang te chuan tiro ala ma deuh boka buk lama kirle photila zanri ei kham lama kan chang don ania ti in buk lam chu kan pan le ta a kan buk kal konga chuan luite hi oma chu luite chu zo chhoin zanri tur chak island pui pui panga hi kan ban chho ngala eite kan rela bel pakhat chau kan ne wangin chak ai chu kan thuk phuma ka silai ken te chu ka tuai hnum thavela buk kot lama sangte chu zai rut pa in meizial pak khutul tul mai boka sangte churon lutin amin to lo mo ti pa in kan chobel churon en pa chuan makti mel takhian e khai o chakai khai lo ro tamai ni mo a han ti chuan nia ti khan ol sammai rom bel dang kan keng chuang silova kalau ti maya ma se ka thian pa mit meng chuan ma ka ti dewa ka thria ta wangin tinge ni reng renga ti kan zo chuan a eng ni lowe chak ai hiram noi a hian pi le pu te hian ro a thalowe an ti thina ma se poilo a holutuk kalau hri lo che tin ni ati maya kela pek chuan omzia shave heklawi ka ngoi ta vel mai maya anu in kan thlen le no ka hriat dan chuan chak ai ram noi ro hi pi le pu te chuan ram hoi chona ni antia andu lo hle lo ni chuta zanria te kan e kham fela kan sa chan na tur lampan chuan kan chuak le ta a kan thang te siam hi te to kung kar che in chak le thlanga kan siama ki chu chak lama ka thua ani chu thlang lama a thua khuaron tlaya sawa zanria na tur zong te pon anria na tur laman panta mo ti omvela chuan ka chak lama tang hian mi hring kuk thom hi ka seta thut maya makka ti hle mai tun ang huna rampil ril tuka le ngal tu tak niang mo o tia ka ngai tu alai chuan ka chak lama tang bok chuan an ron kuk le ta a athanga ka thian pa lam ka zu khoi thak chuan ani chuan reve om ang pon alang lem lo zial hi lo zu khu tul maya ka beng cheri aniang ti in ka ngai tu na chuan thil dang ka ngai tu lui tira anu dar kar khat vel liam nu chuan ka pi lama tang hian nim ron pal pheire deu set hi ka seta a chu vele ka silai kau ngalin aron kalna lam chu ka tin zon ngal ta wata ka thian pa lam ko hoi chuan a thim to wangin ka mu thei to lo ti chuan ka lo chang rana min ron nai phei zela amit da thiang deuh rial po chu alang thei to a ka mu dan chuan sakhi ni nge in ka hria aron nai zela ka tuma ka tin wangwang lai chuan chu ka saka tum chu ka thian pa sang te mel chi ni hian ka mu ta tlat mai kamit vayam ni yang o tia kamit kan noi po chuan ka mu chiang ta tul zok mai boxi thil pakhat ka puten lo soi thin ka hre chuaka hetiang thila thlen hi chuan ka thiang lo ni ngai e anti chu hre chuakin ka kap ngam talawa ma se thanglama tang chuan ka thian pa silai pok ri throi chu ka hre zom ta ngala ka phu chiang khop mai le ngal chukpo chukngam loin ka thang te a chuan ka thu char chara ka thian pa chuan miron awin lo chuk ta che tingai thut reng ati chu hre chuak zokin har chuak thut ang mai hian ka phu deuh zuka phur fashion lo hian ka chuk lata a sangte chu sakhi ka bula chuan lo thu in aki tuai vet pa chuan tinge inai zok se ka mai lewa atlan don tak ngila ka shriata wang ka kap ta ni kha ati maya min biak na po chu chang lem loin ka budeu muta ka thil mu po chu ka shil du lo ka ngai ero a thalo tak zetani ka tiri la khur na sa in ka khua hian sik theng ka shia ti chuan a zon na tur thing tuai te sa zo nu chuan ri abuk lampan chuan kan zon chhota a ke nung lama ka zona anin kalkong nim nokvel sa fai pa angaya wangin a malama akal thunga kan kalai chuan kan sakhi zon chuan alei hian miron liak hian ka shia ka phuna salutuk ringot
sangte po chuan chutia ka phudeu ut chu lo hrian ni omani tinge aron tia ke chuan kamit vaile ka ngai tu na dik lo vel mai mai ni karina wangin eng ni loe lungka chui ka tlu tre pa lo male ka ti maya kan kal zela kan saki zon chuan miron nim deuh thut thut mai ni te hian ka hria ka tha khur na sa hle buk kan thlenga mi kan chem enga kan puat a ngala kan puat zo chuan sa chu kan repa kan omna bor vel hi mun na non ema wangin kan thing tu la chu al thadu lo kher mai sangte chuan thingal thadu box si lawa in ven chok mai te ang iveng masadon nge ke man ka veng masazok don ati chuan ke chuan tlom ngai chu in kein kan veng masange vamu masazok ro khai kan ti ve mai boka sangte chu amu masata a reilo te a chuan anar zui ngal ta suk suk maya ke chuan kan sarep na meite chom tha in zanina kan thil mu te kuk thom ka hriat te kha ka ngai tu zui neu newa chutir rungam zan lo kom lai chuan kan pi lam chu ari deu tarek reka ka silai chu ngalin light te chuan kan chhun eng ta vela engma phei chu mu tur omlem lo anu loka chuan thom ron om na lai vela tang nge mai chuan pitar jang kul tak mai mel rap om lutuk sam thur bum mai thom no ba le trop mel takhi aron lang ta lol maya chu vele otriel chuai mai hian honga ro aron ti tamai ka hlau lutuk chuan ka silai tin ngalin ka kan tuma apuak theita tlat lo ka hlau lutuk chueng tin nge kom po ka hreto lo ka tha khura ka mit mu te chu vai ta ruai mai chu vele silai puak thom ri throi chuan min ti har zoka sangte chuan miron soi nok nok pa in I thamo haro ti in kalu te chu tuina lo le huwa ka har chu kala khur na salutuk sangte I mu em kha pitar khai mu ve em nangma em ni kap tu kha ka hlau lutuk ka tia ka tho te chu tot deu up mai sangte chuan eng pitar mo pitar ka mulei nem kan sare phi ke tein ron elo tuma alo hela ka ka pani kha nangla ti kha ni lo box sinen ka ngai thalo ka ron soi har che ni kha atita a ti chuan ke po tle min ka thakhur te zia to boka ka thil mu le kan sa chan lai ka thil hriat zong zong te kan zon dun lai min ron lia dan te chu engkim ka hril ta veka ani chuan alo ni mo yom dan kha danglam ka lo tiril ru hle sin tinge min hril ngal lo tir te khan ti in min tong thlamun tanghal charchara sangte chuan ti hian kan panin kan veng dun to mai don nia khuwa po avar ve trep to ang zanin ba khi chu kan riak lawang naktu khowar vele inlam kan pan ngal don nia ti in sarep chu kan vil dun ta a katha ero alangam lo hle hetiang lam thili ka tong ve ngai lowa khowar ma te chuan kha pitar kha ka mule ang ti mot ka hlawani katha la khur na sal he maya ka khuwa te ron sika ka tlun na sakhop mai sangte chuan kan na chhok na pai te chumin han eitira ka puan ken chuan kein khuwa ka tlun na salutuk chumin dela anu dewa chuan ka zia om ve ta deuh bok nen khuwa churon var ta mai boka kanin siama sangte chuan min hrethiamin ka phur tur po azang the ang daramin siam sakin kholam chu kan pan ngal ta wangani in kan han thleng chu ka dam lo ngal ta charchara sangte chung ten achan min zo po chuan engma kan sai du lo ve a ma se a chung te ngai ro a thalo hle thil engama tak chu kan tong ti chun hrethiam tho ti chuan ka dam lo wang chuan ma ni kholam po ho thei ni ta hek lo le hemi trum hian sangte te khuwa hian dam lo in kar thum kom pha ta ni anno ka ho do na ka bulamin hril chu kan ei rong bol na meya chak ai ka ro chungchang pi le pu te nan du lo thu te le kha chak ai ka ro wanga thil engama tak ka ton nge rin thu te le asakhi ka kha asuk mu tira keima mel chi chianga lo mu ve thu te min hril ta ani heta tang hian ramwa ka sim pha chu ka tilawa ma se zanria ka sa chan khere chu ka kal tlem pha ta hle ani ka wang lai nia ka thil ton ziek tu artia ralte wang keu he ka thil ton atangin tuna chuan thang khat lian chu ni ve tareng mai ka sei chuak du ngai lem lawa ma se tun nuwa hei social media ten Facebook vela mi then khatin hetiang lam thil anzia an post then khat ka mu tak fo wangin
he ka thil ton hi re chuak thar ve le in kan soi chuak ve ta ni e ke hit langwal lu lul ve to tak mai kania ngai zong poi ka ngai tu em ran ngai lem lo nangin mi chia min be thade u tu hi ka tong ve nual tho bok amai ro chu keima ber hian ka ngai tua ka bo zui ngai lem lo wangin nupui nei lam phei chu karil ruwa hian ka da chin ngai lem lo tlangwal senior ve tok tak sarkar na thoka izong kania katna wang hian mizoram thingtlang khuwa chu ka ru chuak nem ve malmal to hle achang phei chuan hre tak chunga ka omna tur kholam han panchang te po hi ka nei ve fo mai ma se ma ni du dan le du thua om thei ka ni lo wangin pu te thu zom mai lo chu ti thei om si lo tum khat chu mizoram chim lam thingtlang khote ve taka hian holian ve tak sak turania wangin keipo chu chu khuwa chuan na thok turein lo tur mi then khat lem te nen kanin vom lut ve a in lu tur om mai lo wangin atira chuan chu khuwa OMF sa chuan kan nau na thok tur ho nen chuan kanin vom lut ve tari a kan na te chu kan han trana atira phur lo hle ma ila kan om rei nu chuan nuam po kati ve tran ta hle mai achan pakhat chu he khuwa hian excise department lam mu turan om lo wang te po ani ve pakhat kar tluanin na kan thoka kar toplam sunday zante hian taksa sil le chaw ti jang khai tu tan ti in rakzubil mizopa in bel ngei maya achuan hi nuam ti tak hian kanau te ho nen kan in ve thina tum khat chu chuti ha zu kan han in ta chu thla eng ang reng box si nen kotkaya ka chuaka he OMA office kanin benbel na hi afal ve ang reng hlea kan thlang lam zong hi churam nuai fe kong ani to mai kan chak lama hian thlan mua la om boka ti chuan kota chuan thutna tura kan siam chopa chuan ka thua kan pia lamram fe kong lama la chuan si hal hi akha tokinan lo u deuh reng mai bok nen lunga leng du hle thil eng enga mote ka ngai to kuala kan na chungchang lam te chu karil ru ka ngai tu aneu neu lai chuan kan chak lam thlan mola bung kung hi che deuh lui hian ka ria ma se thi te thot ve deu wangin thli chema ka ngai ve mai anu dewa chuan chu bung noya chuan mi hring ni om deuh tak mai hi kan muwa kor fulwar hamai hian ka muwa tunang hun huna tunge niang le mi cheni khuwa vak loem mani don le o katia ma se anu dewa chuan abole tamai buka keipo chuan muta hun tolom ti in chung lama chuan muturin kalut veta a zana lo rei veta de uboka kalu chuan midang ero an lo mu vek to a then phei chun lo tong vai na sanok nok hlom hle midang zong hi chuata an mua kero veng hruai tu ten mut tur khum min da sak ve wangin khuma kamua chutia kamu chu rei lo te a hian kamu hil chhun zom ve ngal mai boka zing lamdar thum bor vela hian kan nau pakhat chuata mu hi aron au chuak ta chiam maya kan har chiang hlom hle mai kan han thowa enge ni ta tin kan zota a hlau hle ni turani soipo asoi tha thei meu lo kan han tong thamuana ama po aziom deuh ta ani ang hian soita a khatia kamu kha kamu mange takani po ka shelo kong kapuya son mei che pakhat korwar ha hi lo ding renga min lo huya ti chuan ka lo ema wangin kain lukhu pa kalam ron pan nain ka puan sin hi ron kewa min siam chiat khum waka ka hlaulu tu kau chuak theilok si lawa atnuwa ka theina zong zong som khomin ka tal chiama karon au chuak ta chiam mai ni kha atia amela chuan do ta soilo ani ti achiang khop mai ti chuan zan lama ka thil mu te kha ka ngai tua ka musual lo ani ti khra chiang ta khop mai khuala var lo wang chuan kan mu le a midang chun mu hil to pon ka hra chi lo ke chu ka lo mu hil le ngal maya mu mang hi ka lo ne ya kan chak thlan mola hian keima chau hian bung kung bula hian ka lo thua chutia ka thut lai chuan mei che pakhat kor ful war ha sam sei ve angreng tak mai mel chelem lo tak hi lo kala ka en reng lai chuan kha iron kal ta ni mo zanin khan iron kal du si lawa keima zok karon chuka ma sei nau pakhat khan min lo muwa in pu so min wakai tho sakte ti ka tuma ma se ka biak na kha enga ma ngai lo in apun sin lai na luwa khu daya ka thin rim lutukin abula ka vakal pheya ati lai tak chuan kan nau pakhat hian miron soi harin sar hi choi kan pe vek to sin ati ri chu ka hretak ngala ti chuan ka tho chuaka ka in phi faya ka ha te kan olai chuan kamu mang chu ka ngai tua
amak hi kati ta hle maya tun ma zongin tiang lam hi kala ton ve ngai lo wang te le midang ten an thil ton le enge mon soite po oi ngai mi lo kani te chu chuakin mak kati ve ta hle maya ti chuan cho chukhan e khama nalama bok chuan kanin zui chuak le ta hloma kan na tholai te po chuan kamu mang le zan lama ka thil mu te kan nau thil ton te ka ngai tua karil ruan nuam lowin kan na tho te po chu ti tui lo hle mai ti chuan kan na thok zinga mi pakhat he khuwa mi tlangwal pakhat chu aw sangin thil engemaw hriat tura om karina wangin thiam deuh tak hian ti hian ka han zota wala in khuwa in tlemang reng sia lan sar te hi olvio lo mo aizol lama hi chuan tual that lein ok hlum ti velte ya kha to khian om ve fowa in khuwa hian sar thi kan ti te in nei ve to reng reng em tia ka han zo chuan nei po ka va shelo ve o man deuh to khan kan khuwa nula pakhat hi bowa kan zong na sakhop maya ma se anu thlakhatar al nu in kan khoram hnuaya thin kan chara chu chu ni mai ram sakolina be ni kan ring ti in min shilta a ti chuan kan thil ton le chu tlangwal thu soite chu in zom na nei hian ka ring ta a kan ti nek nek lai chuan tlai lam alo nia na thok kan han banga kan om na lam panin kan hota a kan nau pakhat anau pang ber chuan kan om nei chu hongin an lut tur chu rang lutuk mai hian aron tlan chuak le ngala arak teng tung maya enge ni ta tin kan han zota mi che pakhat samthur de om miron chiat khum waka tina soya ti chuan in chung chu kan han luta keini la chuan chu tianga han mu tur thil pakhat ma kan mu velo ma se kan om na inero alo dang lam na sakhop mai ka khumut na chu lo in hlim veka kan bu fai chu chuata alo dar chiam mai boka mak kan ti hle kan thil ton le mu te wang chuan atu mai po chu kan omanuam loin kan doi deuh dui vek to maya tuma om fal ngam po chun om talowa kero upaber kania wang le ho tu kani miao wangin kain ti pachang luya hlau velo angin om lui kan tum sham shama ma se ani na taka chuan ka hlau ve hle zan ria te khanan e kham fela a thenan ti tia a thenan bokzala thil pakhat ka ngai tu chuak ta a kanau te hian an thil to na wang khan ri ru thamuang le ha dam takan om don lo wangin kar top lam chau kan ti thin ma se zan in chu tlem han ti pui mai la an hlauna te po azi om dewanga an thla te po mun pha dew karina wangin kanau te zinga pathum chu zulei tur chuan ka tir ta a ti chuan aron hoa om nuam tok le phur tok vel chuan an ina an ti ti te po aring tha in an huai le ta hlom khop mai aruk tak chuan kanwe za hle mai zu hi kadawin mi hring tan thalo hle ma se tangkai na hun hi chu lo om vele thina ni e hemi zan po hian a tangkai khop mai ti chuan ke po chuan in ve in kan ti ti tui tlang khop mai eng amo kan ti nu chuan zan po alo re le ta a mutalo hun chu ni le tamaya a then phei chun lo mu to a ke po chu mu turin kein siama kamu ve ngal maya power thok thadeu ni turani an mu hil ma lom khop maya ke ro mut muna kalamenga eng amo ka ngai tu neu newa ti chuan sana kaina zingdar khat apel to ang ti om vela chuan ka zuna chu ema wangin zung turin pon lam chu panin ka chuak ta a thapo alo eng thale hle to mai ka zun mek lai chuan ka pi loka chuan me chein ni deuh fei ri hi ka sheta a ka va hoi phei chu ama zana ka mu to nu le kamu mang nge ka lo mu kha ni ti ka hrengal mai hlauna po nei shan lo chuan ka va pan phei ta a abul ka va thlen chuan akun renga kan bi a thianu ngatinge khati thu renga engei ti reng renga khoi om ngei ni tia kan zo chuan ka zo na po min chang chuang loin noila mala bi tarenga ke po chu bula chuan kan thu nai dewa local ro in chung asoni lut teang khovat noi om reng tur ni ngai lo e ti pa chuan abana chuan kan vuana ma se ka phu chiang lu tuk tlat khatiang em khan mi hring taksa hi vot thei hian ka ring ngai lo ka von na po chu ka thale chiang khop mai ka au chuak lo chok zok ani ti chuan ka ngoi deuh wangwang nu chuan ti hian ron tong chuak ta a min lawem hi ron ti chuak phong maya ke chuan hlau lo e hlau chani le bula hian ka ron kal don em ni ti in ka changa ma se tungai ni a
enge heti omna chan hi khoi lama om ngei ni tia ka han zo chuan ti hian min chang ta a ni zanai mumanga ron in lari mu kha kani engkim ka shil vek chekha ka chanchin hi midang shil ka tum fo thina ma se tuma hian min ngai thadu lo mai po ni lovin min hlau thin em awangin mu po min mungam ngai lo ani ka ming chu zo mangai ani ya zote tin min ko thina mankum kumnga liam ta khan kan khuwa hian luikal tur khodanga tangin tlangwal panga hin ron kala chumini chuan dai hnaya keima in thing ka phura min mu chuan kabula ron kalin tong kampol lo tak takin min fiama min man beta an panga chuan min pong sulta ani ka trapna sa in karil ruana ema ka zak boxia kamol phoin ka ming chiat ema wang chuan khuwa po lu thangam to loin karil runa lutuk boxi chu ka em shui mang ngein kein oklum ta ani ka chung tele khomi pui zong zong hian ka thi chan dik tak engma an hriat lo wang hian ka kalna tura po kal theiloin ti hian ka wak tariot mai ani hi ma se tuna chuan ka thuruk pun chhuana tur nang ka mu chea thlamuang takin ka kalna tura ka kal thei to don ani hi ka pa ming chu thuam liana ania ka chanchin dik tak hi khonga in min lo hril sak don nia ti in boruwa ka atham ralta ani ole khati zong khalo ni le ta e